Rody hian pasal neih a tum em ni? A tum leh tum loh hre turin a Facebook profile hi lo en ta ila. Facebook profile ah hian hei chu a lar hma profile, a lar hma tih ila dik lo maithei hei chu a profile a personal pangai niang chu. Chutah chuan February ni 17 hi thlalak post hnung ber a ni a, chutiang teh vak a awm lem lo va, engpawh ni se a larna profile zawk a page hi 218k followers a neihna hi kan en ang a, pasal neih tum hnai a awm em, mipa thlalak te awm em kan en kual chuan a awm lem chuang lo a ni, hetah pawh hian a thlalak sak tu hi mipa te nih ngawt loh chuan. A awm chuang lo. E, hei hi engtik kum ni rawn kal ta mi nila thar lam hlawm khawp mai a. Ah, hei a dam chu la dam tha viau a nih hi. Oh boy, here we go. Picnic spot ang lah te pawh a la kal a, hei a la thu thei thut pawh a pheikhawk pawh a la bun lo khawp mai. E, khawlaia te pawh a la chhuak thei a, a la dam tha. Mahse, pasal nei tum awm ang a la awm lo a, story ah hian eng nge hman aw view story kan en anga sound hi chu kan ti lo anga copyright awm takin hei pawh la thar lam khawp mai darkar 14 liam ta mi ni khi ala dam tha vung mai mahse pasal neih a tum awm ang chu ala awm chuang lo a ni ngawi teh facebook lampang hi chu ah engpawh lo ni se IG lampang lo en ta ila IG ah hian a awm em e ka la follow lo nih hi kan follow nge chuan umm proverbs 10 12 thufing te bung sawm chang sawm pahnih ah chuan eng nge inziak kan en phawt teh ang em hmuh chuan nupui hmuh chuan tih a ni em inhuatna hian inhung ho hna thlen a hmangaihna erawh chuan bawhchhiatna a hei deuh thin eu mahse pasal lampang chu ni lo chu lo leh eng nge la telh Jeremiah bung kua chang 23 leh li Lalpa chuan heti hian ti mifingin a finna Chhuang suh se, mi chakna chakna chhuang suh se, mi hausa pawhin a sum leh pai chhuang suh se, kei Lalpa hi leia mite khawngaih a, an chunga dik tak leh fel taka rawng el thentu ka ni tih hriat chianna chu a chhuang duh a chhuang duh chuan chhuang zawk rawh se, chu chu ka lawm zawng tak a ni sia tih Lalpa thu chhuak a ni en. Pasal neih tumna awm ang engmah la awm chuang lo a nih chu. A ruk chuan lo tum mai thei a, a thlalak ah te hian a awm em kan tih chuan awm chuang lo ni chin a, FB mi tho kha nei thlalak ho te pawh e helai hian ui te chu hei a rawn lang a, mipa thlalak deuh chutiang awm ang hmuh tur a va vang si ve a, khai a lan dan chinah chuan Rody hianin pasal neih a la tum lo a niang. Pasal neih a tum thu a la tar lang lo a ni tih kha tun tumah hianin kan rawn confirm zuai a ni e. A van ho i ti maithei a, ho deuh a nia i rawn en duh kha vei pawh a mak ka ti. Chuanin helaiah hianin Pu Vana 99.8 followers ni min han a nei tawh a ni tih kha kan han post a, la tla hniam duai duai em kan en lawk ang. Pu Vana hi 99.8 a la nei reng mai e, a tla hniam tawh lem lo a nih chu. Followers tlak hniam duai duai tih te hi I 100 k neih na hi engtik nge le very ve tawh em le hei hi le 3 days ago a ni ta tlem chuan ta hniam ve duai bak chu hei mi bak chu tla dawn tawh lo niang ah inthlanna tla te nih ngawt loh chuan hei bak hi chu tla nawn dawn tawh lo a nih hmel a engpawh ni se ah followers han tla hniam duai duai te subscriber han tla hniam duai duai te hi ka video pakhat ah khan ka sawi tawh a mizo te zingah pawh thleng ve leh ta zeuh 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 mai. Social media kan khawih nasa ve tawh a, follower, subscriber tih vel te kan uar ve tawh a, chuvang chuanin khatiang ang lo thleng ve zeuh zeuh pawh kha a awm ve viau mai a, chu le kan duh tawk dawn tawng a, Rody ah khan kan duh tawk ang a, hei a ho ang reng si a, khua vang chhinchhiah zan nge neih te kan chhiar ang a. Ne, khati zawng kha tun tuma kan en theih chu ania video ho lam tak i rawn en avangin lawmthu ka rawn sawi a comment lamah khan a van ho tangkaina awm lo ho lutuk in ti mai thei a a dik chiah a ni tangkaina awm leh zirtirna pek lua ka tum lem lova chuvang chuanin tun tumah hianin Rody hian pasal a nei Dawn em ni tih kha dawn hrih lo ang tih kha ni e story kan en ve lawk story awm hei chu FB mi tho kha ni chuan Rody H van lo hriatpui vawi in ni bik ngawih ngawih maw a ni a chuan ask me question e tah hian zawhna duh chuan zawh theih dawn nih hi mahse ka zawt lo mai ang hei computer atang chuan zawh theih loh tlat le duh tawk tak tak ang khati zawng kha ni phawt rawh se. Cake thlum chiang 20 man, zuar chhawng duh tan pawh pakhat hi chiang 20 zel tho. Deliver theih a, lunglei khaw pawnah pawh duh tam dana zirin deliver theih. Thil tihkhawm nikhua lunch atan duhthusam tlang khat hi mi pakhat ei tan chuan a tam tep mai thei tih vel a ni. Cream tah sa pawh awm a, a rate chu in ang vek. Phone number ah hian WhatsApp in biak mai.